Ole tuntruma chuan transgender pahnih inkawp nino le josili ni te mipa anga zawk right a dei chanchin hi ngai thladon te ang New York cheng meichetlei rol nino hian kumsom pariat ni lai velin mipa apiang tur ni in an shetlata ano panlai zong po hian meiche no pangdang ang lo takin mi pathom hno angai na hle a ama po hian chu adang lamna chu she thiam ve in ama le ama hi a hnem ve mol thina mi paten an nei thin an shoka bawk om thin adams apple an ti ang te hi ron om ve in mulla chu mi pa ang mai nanga ema a khabe vela po abuk deuh chup mai ani a o te thleng chuan danglamin henu o zet hi chuan min va hip tak em ti turang kha a om ve lova thum em lo ma se mi papa ngai o ang hi anei tel bok ani tuna bial nu joseli ni po hian ano panlai atangin mi pano pangdang ti ang lo takin meiche thom hno angai na ema anu kor han hak chin te lipstick in hnoite meiche bek han a te le anu phekhok sang han bun sak vel te chu anuam ti zong tak mai ania ama po mo yen ti ve hle thina ni ti chuan an han thang lian zela kumsom pariat an han ni meu chuan an mania danglam na om le an shi om ti ruk na zong te kha thup bo to lovin an ni na angalan chwa mai kha ha dam thlak hle a sha in an du da nang tak chuan in chein nan khosata ani nino le juselin te hi kumsang ni som pasari khan transgender hotan bi ka siam dating website atang in tongin tuna hian nino hi kumsom ni pasari ania joseli ni ve thung hi chu kumsom ni pahni mi ani ami pa anga zawk nino chu anina ti valengin an ti po en man chhota riau maya inzui ta zelin nupa ang mai nan cheng dun ve ta ani chutia nupa anga dun tanana na chu fati ot ve in note an nei theina turani phot chuan hormone treatment lakte chu tha in nan sia a ti chuan meichia anga zawk joseli ni chuan nawa pai theinan kumsari chuang zet treatment ala chara ami pa zawk ni no pon chia thla theinan kumnga vel zet treatment ala ve bokani fanei thei be sei ru ve taksi be sei thangam chia boxi lava anom reng lai chuan ni kha chu ni no chu anuam sam lo tlat meya apum de chuna ati ema a dan chu a shi avangin thi mei te ein ring hialani joseli ni chuan a hnung te chul sak pa chuan a thei ang to kin na hnem ve mola ti chuan theile theilovin ni no chuan in thiar turin bathroom lam chu apana bathroom chunga lu chia chuan apum chu ama ayana sa ron na in a sera tang chuan a ril chu aron chuak emo atia ma se a ril amo ati chu note ke zawk chu lo nia rang takin na bial nu joseli ni chu a kau ngal fatani joseli ni po chuan thil thleng chu a she thiam lovin a chi aina sa hle a ambulance kau ngal fatin an ron thlen ma chuan ni no chuan note chu a lo hring man der maya note lo piang chu mi pa ni in note apuma tanga a chuak chia chu apum na zong te kha thok le khata dam ta vek angin a sia a thoveng hle ani ti chuan ambulance ron thlen nu chuan damdo in lampan pui nga la nia doctor te chuan note chu thlakima piang ani ti an she theya makan ti tlang hle ani ni no hian a rai ti an she lo shima ama hi sang lo ma se thau lamani a rai no la ya meiche dan ang te le taksana emo thil han ei cha khwa mangte kha engma anei lava chutaka ra treatment an lak don pon abianu joseli ni bula chuan ama zawk a rai de ya hlo thu te alo shil to a chan po mi pa angin alo om ve lak lo to sia nawa pa ya fa anei hlo chuan a za thak dona a shiat wang ani ma se wa nei thak deuh mein a rai ani ti in shi hau lovin thako chung lai meya oma a rai pal a hlo chan ber pon chwa vel po har satna om mi alovin pa ngai takin an leng chuak theya be sei lo zawk mani se an lom na thlen tuwa alo chang ta zawk ani kumtam tak chung an lo be sei ruk ve chin fa an han nei ve ta mai chu an lom don hle a an fa pa po chu a hminga julian ti an phwa ani amu mei lai te chu an thlir ning theimot lova ama ero chu an ril ru ti ha em tu pakhata oma
chu an fapa ron len deuh huna school te akal ve huna an mani wanga di riam na le aral puite zinga en shan a hlo an hlau berani ni no hian nawa neya damdo ina umlai po khan meiche warta om ve lo thei si lova a mutu te apiang in an en shek thu le makti hmela mi zong in an han thlir mai chu she omati ve hle thu te a soi chhuak ani